apa ne na chuan engtin nge sumwang mai maya achunga chutiang takana sa a ati thei ti zo tin jujing chuan apa chu adem ve hle a ma se midang hawero in apa laka a umdan chu inza lo na lian taka nga yin jujing chu anlo dem ve chhong em thunga fanulak tlak lo takani thu so yin chongkam che tak tak an phu chhuaka jujing tan chuan chutiang don son chu thil nuam takani lo ma se yan chena na alo fui to na angin tor mai chu atum lo hle a thu dik po she sik tuak lawa an thil shat kwa la ngai dan an lo siam ve ngo chu thin rim taka shilin midang hawero in putar house laka a in shala ngot nga yin eng ang chiange ani ti te chu ti el takin an lo zota jujing chuan mi tuitling pam chungin mi thataka ni thule anni soi che thei anni lo thu in lo chang ve ta maka midang ho chuan mu ve nge yan du thu ron soi nak nakin chuti lai chuan yan chen li anau te ho po ron phein yan chen chuan ama ani thu chu aron soi tapia pa jujing chuan mi tuitling pam lo kwa vatin yan chen po ne nge taka lo kwa le tin athlamuan ngal mol mola jujing musik taka lo chong khum tu chu shen shao chuan ron beng sokin chiat le chhashat na po anei ve lowem ni ti so tin principal li ne na chuan action la ngei tura yan chenan a shil nu chuan an ka dar ta hloma midang an ka kyang ta mo tia chuan jujing pa chuan yan chen chu ron na yin apu zona ni thu te so yin a ron beno khop maya andan anga an fanu anei ani chuan in nei thil pe ka pek ve angai thu shilin zakmap lawin sum chu alo phut khang lang zui yan chen chuan anni po in danan nei thu shilin an laka chang chuan pen thum an nom hla thuna a pek tur thu chu a shela jujing pa li a unau pa te chu om hla thua yin poisa tam taka pek ngei ringin an phur hle a ma se yan chen chuan an lo tuam tirin a bodyguard te chu a khoi tir tanek thung jujing laka chuan nuam ti lo ve de uma se jujing chuan a laka apa che dana wang chuan alung oi to bik lawa a chung kwa an ni lo thu chu a soi ve ta mak an ho ko nga po jujing chau mel taka om chu chol hadam tora shilin adwat le a motora amuthluk chuan adar ngin tir thlapin yan chen chuan jujing chu adu tak zet to a zana po arum lama mutirin mangchia wanga aron har chuan alo thlamuan vata jujing chuan a omna chu a hra thiam lo hle yan chen chuan mangchia anei fo nen ama chaw om tir chu angai to thu shilin baka afa te tan po thatak en kol an mamo thu alo soya jujing po lai zetanuin amut hlavele mai bok yan chen chuan adu lo chung chu khoi tum lo thu gentleman takin a shil thlapa a in pe hun a nga thei thu chu a shil bok atuka jujing skula kal le thungi ro chuan a chungchang chu a thalam zuangin alo thang ve le ta thunga Mr. Kinen anin somna te chu tam tak chuan an otin a chelam zuangin engma an tilang to law classroom ma an lu po chuan midang lo om te chuan lo en shek ringotin ma se bor ta chuan ngai dam dil na thu an lo ziak thlara jujing chuan makati in a hlim tak zeta chuti lai chuan apum no chuakin aron la wak zui a chanu chuan makti hle in ma se rin dan chu anei thiam zui maya jujing po chuan tlang taka aru ka shilin yolin chuan makati in alo phur pui ve hle thung yan chen le shen shao te boxing khel dun po shen shao chuan yan chen chu a fiam boy de urenga yan chen tan po a thil soi du lam chu a beng ver lam ani bok nen ngai ven lo thei po ani law film khur tur le ma a lawat lawani chuan college mi te chuan ma la khalin an chu sak dai thei ti a shat nu phei chuan a om hle thei to lawa college lama chuan anin phur phei ve le tamia college an thlen chuan jujing te room ma a an din lai chuan thil chabera nia ngem ti in yan chen chuan a ngai to a shen shao ero in college life ngai zong nei chu thil nuam taka ni thu so yin midang point an ti china ni thu chu alo so ya yan chen chu om hle thei lawin jujing dokan lam chu apan tangal ma se jujing le a chanu lawin kom tui tak chu ti boy lok lawin an thu soi chuan a benga ver hle a chanu chuan
voi khata naute pathum ngot an siam thei dan chungchang chu lo zo tin makati hle a jujing po in lai tak chung chuan engma a shebik law an khosak dana zot le seu seu boka jujing chuan chang mai lawin a sha to lo thu chu a soi ve tlata shen shao khu thoma chuan ron hoi zokin yan chen le shen shao te lo ding dun reng jujing in mu chuan zaklu tukin rang tak chuan classroom chu atlan chwa san ta dai mi omlo na dewa chuan dingin thoka lawang wanga mase yan chen churon langle thutin tlan chuan na hun omto bok lo nen le khabu chuan amaya hlia tangota until sewang khan in thiam lo hle in liniu po dem lo sham turin ngen zui sepa yan chen po nui sukin aman pe ka ngai thu chu a shila jojing chuan makti mel taka en ha in yan chen chuan a muya chuan alo fo sak ta vong vonga anin fo zo chuan jojing chu a lai ru hle a yan chen chuan a re ruput mang chu a sha thiam tu em ti zo tin jojing chuan chang changam lawin midangan om ve bok nen akal son ta dai wanyang le achanu po chuan lo mu ve in wanyang chuan rang takin jojing chu azui ta ngal me cheres room lama chuan va in mu in jojing chuan thatakin lo bia a wanyang chuan yan chen nen chuan no pan lai changa in kom le chung te po in po takan ni thu so in ama churun lang lo ni se anin nei tur thu chu a shil ta fak fak mai jojing chuan nuam lo ti hle a wanyang bok chuan yan chen na pu te chu thlasom pasari chung per ta ka kalan ni anga an fa lo peng tur chu thla tham an du lo wang chau en kolan ni thu shilin naute an pian huna chuan an boy pui reng to lo tur thu te chu a shil le boka jojing chu akun lap to million som thum chek chu pe in ama interfil him zok mai turin a shil ta mya maya ani chu naute nei na khol ang lek ani thu shilin tuna akal nga la ni phei chuan million som nga lai apek tur thu shelin jojing chuan har sati takin alo la ve ta mai bok jojing chuan no fe ya chuan wanyang po chuak phein yan chen nen anin to ka yan chen chuan jojing mu empty lo zot vatin wanyang chuan alo ngai thei lo hle a no pan lai chang in koma seilen tlang an ni na chu ma chhuanin an rama nula thale ro pui tak tak nei se chuan a sha thiam thu le ma se chumi ni lawa jojing kher kher fek chigal ve mai chu apom thei lo ti shelin tuna phei chuan phasanin a poisa pek million som thum lai ne na akal bo to thu chu a shil boka tuna po a phasan thei che ania ala phasan zel don che ti chu a shil boka yan chen chuan chu wangem ni ti in jojing chan chin midang lakalo soidar chiam te apa mina college lama jojing har sat na ron siam sak ti kha ti tira ni ti lo zo tin wanyang po chuan a shevek to ti she thiamin alo phalem law ma se yan chen chunui hakin ring takin jojing chu akawa camera kengin aron chuak tamaye wanyang chu a shil hai hle a in pon na zong zong ero an lo record ring ti chu a she thiam chop chil ve ngal jojing che kenga a chwa khan yan chen mu ngalin ani la chuan ama le tumi muti in a rong bol turin enghuna po a in pe thu wang takin alo shil ve boka jojing chula chuan do takin alo fo sak wang wang bok ma se jojing in wanyang pe ka ni thu a soi ta ka ero apo som sak ve kai engata na apek nge ti so tin jojing in yan chen kal san tura ati thu chu alo soi ve boka yan chen chuan kal chu adu emni ti lo zo tin jojing chuan rang takin adu lo thu le wanyang nen chuan anin me hle ti shema se a om lo thu chu ama ni lawin yan chen du thlan na tur zo ka ni thu chu alo shil ve boka yan chen po in nui varvarin college alu nuwa asha na te chu an pung ti a fakin jojing ku chu nge ta ka hum sakin khoya ma kal ti ra tum lo hle thasari aliam le chuan apian cham lo thleng to mai do na alom chinim ti te zo tin anu om lo nuwa alom le to lo thu chu alo soi ve boka ma se ngai ati vak lo yan chen chuan phur takin I lom du empty in a zota jojing chuan o alo ti var nau te te ni tin mu adu empty zot le in rang takin o alo ti le a
chung ko dik tak pe ki du empty ya zo le po chuan o lo ti le in a to bera min nei ro ti ya som na po a in rin ma hoin o lo ti a thu soi ngai to chen ta ka chuan mak ti taka melin yan chen chuan lim tak hian a ma a soi ngai lo na chan po in nei tura a kumin ala phak lo wanga lo ni lim takin anin kwa ta vong vonga tun huna kir le in yan chen chuan wan yang ne na chuan du thlan tur pahni pe in police ne na reporter chatta ka in man tir nge ado internet ta theder tia zo tin internet lama adar chuan an company stock lam thlinga atlak nyam thei thu a shila wan yang chuan thin rim le ri ru na tak hian engtin nge a chan hlui laka chutianga ti thei zok ti zo tin yan chenero in ki chung ko chung har sana thlen tu chu chwa mai atum hau lawa wan yang chuan jujing ril ru ti boi tumin alaka po chu tianga ati thei ani chuan ama anga top na po athlen sakve thei ti shelin aril ru chu minala tum hle ma se jujing ro in nge taka yan chen ku chuwon sakin ami pasha to mi pa chabira ni thu chu alo sei ve thunga lim takin anui var bok hun liam le dewa in nei certificate po la felin an hlim hle jujing birthday po an chung ko kima hlim taka lomin arai lian ve to hle bok apu te hau chuan an present cheu chu chuang taka lo pek tumin anin faksiak thul an hlim dar hle ma se chu ti la yin jujing chuan nawa ve ta thuta rang taka dam do in panin naw nei na room lama an nor luta a chung te chu om hle thei lawin po na chuan an lo te kwal seka jujing naw ve thoman sha te chuan an lo khongai tok em boka yan chen ne na chuan an ta na sataka a torna te chu shilin chataka jujing chu enkol zel turin an shil mol boka reitok fang an nga nuwa naw te chap thom sha in nurse chuan arun pum chhuaka mi pa nge yelo ni boka adot le po mi pa tho a to bera chuan yan chena pu te ho chuan mei chhia an be sei ve to hle a thom no te po an leilok sak vek to thu soin ma se nursin arun pum chhuak chu mi pa ani ti chu arun soya an lo phu dual mai anin mel shuka yan chen chuan engpo a chavek lo ti thwain apu te po chuan chati ma se meichhia an ove ema wang chuan an lung nu ru hle thung word lama anin sun nu po chuan yan chen chuan dot taka jujing chu en kolin naw te chu apu le apa te ho chuan an pom dual renga chung ko hlim tak an din ho chu ani ta reng mai a top ta